hian lei tha lei ngai lovin hei hi kotibel thenna nia ka chan dip ta hei khu purun zung thleng nei khumo kan da hei hi bal velna nia hian te pawh hi kan chan dip le anga tikhan lei tha kan mang dawn ni kan duh leh kan up tawh anga up tawh ngai lo pan pangpar bulah dah i langin tawih vek mai ni a ngei lep tawk ani hei ti hian bal chu kan chan som veka du chuan phum tawih chuan pho ro leh kan phum tawih anga kan pho ro leh anga phut tapin duh hut huna pangpar bula dah tur kha ni tawh mai ni chuan chu lo pawh theih ta awlsam chu ti hian kan chan dip a ka mix anga pangpar bulah dah ila tikhan a lo zhova an mahni te kha an lo awm dip a ni lo leh a lo tawih a a ngei tuk tho ni chutiang chuanin chawhmeh siamna tun hma khan potah ka zuk hnawh ruk ruk a khami chawhmeh siamna hnu ka zuk hnawh ruk ruk ka ban phak ho kha chu an tha hluah mai ni par chi pawh an par tha duh lutuk maw mahse rei tak atang khan ka up a chuan ka up tawih kha ni sa ka pho a ka ti dip hle ka hmang ta tunah pawh hian a then chu pangpar bulah kala dah mawlh mai ni ti hian ni sa a kan han phowa kan sok le tanga ro vat meng chuan dah that theih turin kan nuai som vek dawn ni I her dip pawh khan a tha a her na tur nei len chuan sumah pawh maw nuai ruk ruk khanin a som vek mai som dip delh leh nalh tak kha ngai chuang lova ti hian lei tha mahni in to delin kan nei dawn ni lei kher kher tum ang chi hi chu a tha lova tin nge tha si zum seng lova kan thlai leh kan pangpar te kan en ko lang tih kha ngei tawh ila a tha lut tuk reng mai ni nge vai siam sa ready made ang chi ai hian a fir tha zawk ani mahni na hetia han siam hi chu chawhmeh thenna chu ni sa kan han pho ta ti hian rangva sa phi chuan ro rang lut tuk ani ti hian kan nuai som sun anga a ro that chuanin a dah reng the ni ti hian chawhmeh thenna piang kha kan khawl anga a khawl pawh ngai lo a tla chawp khan chan zel i langin ready made siam sa vai siam sa lei ngai lo reng reng bawng ek pawh ka hmang ngai lo thluk ani engemaw bik te thil kui tiah ka duh in bawng ek te chu ka hmang ve chaw a mang lo ni vai siam sa ai chuanin a tak zawk a chak zawk hrim hrim hetianga mahni na thar lam deuha rei tak dah lo maw lei tha dah lo an hman ngal zung zung hi a tha zawk ani enge thlai te pangpar te sum seng lova kan tih theih dan ani a tha em em